bay le ve kule kan video lo thlir thin tu da zong zong inom na mun thaw adam taka inom kan be sei jonin vo in ni hi hey Houston ke mani Houston MIZO ho choi khawm na kan nei do na MCH tiin kan kawam avoi khatnan jonin tun hi kan kalme kan ni kan chung ko in kan pa chu cho ai kham to mi khwal te kan nei wang khani kan pan na kong highway hi hei tianin a clear tha em em a motor te po hin tam vak lo ni hela hi China thaw ania a masa US kan ron thleng tran tira kanom na lai bor vel ania hi Chinatown apa po hi a bor nia nga Facebook ler ler be At the light, turn right onto Bel Air Boulevard. hei kan kalna tur chu an thingkung vel te hi amoin anom na bor vel hi nom mer khop Your mai destination is on the right. oh so there put wrong kan thleng ta kan chai na tur vale pun sen ek tu nge hi sạch tur mo sạch lẽ bawng như vậy tuổi bawng lu cắn bảy đó na choan sạch giải này hian MIZO ho Houston Texas MIZO ho in chok ai khom don siama chi ma jiri te thum ka kwan lo chen chia kan lo he ôi khát nan nhỉ à udong dong anh đi đâu mơ đi lên nào anh đi à u à u đi đâu mơ ê là hết mi mà tùy đơn về ê u arsa si pian ui tùy đơn nó tục ui tùy đơn nó tục Bangsa thing klai lo tuka du ain kan venga tang hianin etlai mun hi nimit somthum kal aniam chonin le kan va thleng chuanin hei ti hanin an lo siam mol tu an lo siam meka bawng lu te a lei te a ke te an lo chhum mek bawk ani chuanin le khi arsa si pian te pawh khan lo chuang vek tuam so une pui le anu sang te ten tisonin purun va le purun sen an lo khi a hela ve thunga sachek turan lo chuang me kani hi an chin tiang nge kan an chin o ama han tui do ni mi be an thian fai lar to ni kan thleng te ring kan lo in che bei dawa kan in che bei thale vel ni kan in tek no hianin kan thleng ma in chatani vel te pawh lo siam diam to chuanin le hei kan kal hianin une pui te ho ten chaw te an lo kenga an hlu te te ho ten chaw ten lo kenga lo ken vena chang pawh lo hri lowa tu mak lo zawt lem bawk si lowa chuanin chawhmeh te an lo bazar pa a tianin chung te pawh chu hei tiang a hin a tel vek ani chuan le khi une puin an hling a rawn sika hei kan in sem ho turin tui nge mai mani kan in an ron kal don khanin khami tum an thul le ni kha ruah te cyclone te a sur ni kha ania khami tuma pawh khan a lo tau to ron kinga tan khania mar chu khati khan cyclone te le tui a lian kan ti don nge kalkonga te khan a chim veka chuanin thingkung te kha tlu a mi in te kha dela mi thi ten om khami tum khanin an ron kal tum ni tum khani ta an hling pawh lo la tawa khami ni khanin ma sengin an ron kal le tak lo wang khanin a voi che veka an tia te khan electric an lo nei an nei le ta lo ngala Houston ni khwa hi chu an soidan angin a changin
jing lampang ah hian i tha em a se tlai lamah hian a sur le thut a tian thli te hi a tle thut zera khatiang khan ania he lampang chu soi thei pawh hi ni lo eng tika nge ro sur dawn tih pawh hi Houston, Texas chu kan an chuak dawn cha ruan sura kan lut ani hliap kan han la le cha kan an chuak le dawn cha vura tla a inchung kan han lut le korlum kan han ha kan han chuak le dawn cha ni savura ti ang vel khan ni kha kha ti ang vel khan ne kan Houston ni khwa hi chu adu du huna hen ni khwa hi in thlak a boi thlak tak tak ani o chon hei ti han in chon me vel te kan han siama kan han ti vel em bol mola ai hla te pawh nga hlelom to hei zam ti te pawh ti hianin an rawn thlenga an ni pawh fel lu tukrai por in a rawn kala an rawn kala hei ke ni pawh kan ve khat in hmuh na nia kan awmna hi a inkar ki in a hla ve hlawm lutuk a ei unem pui te pawh hi KT a ve tho an awma ke ni pawh KT a kan nia KT le KT pawh hi nimit som li lai ani chim le mara kan awm ani ka ring emaw ni pawh KT ve tho an ni a kan in hlat hlawm lutuk ti hianin masengin pathian zara ai kan in hmu khawm hlo thei a kan mizo ho a zong zong a then hi chu hnan thok na thok ten nia maseng an chung ten ron na tel vek tho a kan in hmu khawm thei hlawm a lawm awm tak tak a sin kan fanu pon hei no ma ti khop mai thian kom tur nei no la hei u rual te ama ai no pang do te pawh hei pakhat an awm ve a ama rual piangin a kawm a hi bawng lu bai tui don tuk rasakan bawng lu bai dur pawh a so hlet hlet to ni so chuanin unem pui hianin tui tawk takin a bei dawn ani ti hianin so hlet hlet a kan hlan nghak a hmin chian deuh hun hei tuna kan awmna lai hi Houston, Texas ani ta tun hma chuanin mizo hi an lo tam ve thin em ani awm e inkhawm te an lo nei ve thina amar chu Indiana te veng dangdangah state dangah te an lo in pem chhuak hlawm a tun tak hi chu hei mi an tam lo a keimahni hei tuna mi tlawng hi kan ni tu a chuanin hei Houston helai mizo awm te hianin Bawng hi ti hian an tar thina sum zawng nanin tun hma atangin pawh an lo tar thin ani a chuan tun tum pawh hi hei ke ni kan awm hnu hianin an vei khat talh na tur ani ta a chuanin ti hianin chawei khawm pawh hi an lo ti ngai hran lem lo a tun hi a voi khat na lo ania kan van nei zia chu kan awm hnu a hei ti hianin chaw kan ei khawm a a nuam khawp mai nu hoin he lama eron kan bol chungin pa hoin he lama thu an lo rel ani hi eng tak chu relang ma he hi kan sa an chan ho sa kan chan turang ho te khani ta mo sang
inti ti lai ka ron ble don chu hei kan sa ho chu an tui hnai hlom khop mai ti hanin pa hoin a hmuna khan an ti hanan lo chan sa veka chuanin a rit po rit khop mai sa hirin aina lo rit du hle me helai po hi sial chi hei hetilayan khai hi prun var le run hmui ania kan pi le kan pu te ka pi le ka pu te po khanin kan no pan lai nan khai thina lunga ti leng khop mai choi lukhum ten nei ni hi a mawi hle mai sa hi ti hanin pe khatte te in kan la zahni man te za somnga man te zaman te in ti ni ome Paul inang thak len da chu nang veka Paul inang thak len da original hai phau la original a thabe kha ti me kha tha khonai motor ka dang hal den mi a hu ngem hi kan da pal to na a hu thấu đón hay po hi hu thấu đón mà do che ha do le motor ka bhang u ve i motor ban hong la kalau da in pa ba hilo chapi keng lom pan chapi ka bala ang aro fi hi pe no ui bây giờ chúng tôi đâu ạ nó chạy bao cái đống này bao bây giờ no more juice sao cái juice này đi đâu rồi juice no juice cái bạn juice không chịu cái cái đó juice cái này khác rồi juice cái này khác juice à juice cái nó có cái khác hei ti hianin kan salu bei tur po alo min tua kan thur chuaka chuanin adai do la kan nga nuwa ti sonim a thenin an lo chepa avun a ke vun te ni ta chuan ke ni in a ru te kan lo pe ya ti sonin kan ti mol mol mai ni kan ei kan re tram to hlom bo kan yang ke phei chu ka tim me tui box ya helai sonin bekang ka siam oma chu bekang nen sonin ka mum zau zo a tui khop mai alu kha kan thur chhuaka hei une puina deng som mek puka beya thlak tur sa alu mashed potato alu hetia ti hian mo a ti hu be kha mi hei une puin alu a rod dip ho kha kan thlaka beya khanin chan chami zo so alu bei tur kha asa kan thlak bokani atui don khop mai Ooh. I'm going to have my phone in the carpet. Okay. Magir ko takin item thiane asan chu kuma ma ti kha adre to agen ti kha ka khelo mo Kan jam ngang ya. Ay, al pitok ya. Al pitok ya. ha lo tro In nei tu no te na chin ngat run mui hei one puin beya khana thlak do ni ba khor te nen purun var purun sen so thing te mui tui em mai ni chuanin hei kan choi tur hi kan ready to a so e tam thur te le
bis iskut jong ma ram thur te iskut te karon sei sol nok nok a chuanin hei chaw pawh hi ka suih khanin mi pahnih pathu velin in atang an lo kinga an chum sa chuan in nei tunin a chhum bawk a chuanin hei ti hianin no chungah hian an tui hi kan dah mai dawn ani bekang te hei tam thur ani bawk a hei tuila tuk a inhnem rap thlar tuk maw chuanin arsat kan te hi maw tuila tuk a sin lo ei ve ula tha tur nan kalau kan som vek a chaw ro ei ve vek ro wo an video lo en lo thlir tu te zong zong kha chaw ya kan som vek chaw nia unem puin tlai hanin sera lo chan boka chaw ka ei tuila tuka se he la pakha thu te ho po lo lang chang po lo shere re lo chaw po so khor ni khor thup lai kala an tuila in hnem box si hay in lo dam tlang mo hay bo in ni chu ni zana kan sa kan le ya ai gazing ai atam lu tu eki chan ngai do na chu freezer ka da du wang khani na chet na in ni zana khanin kan hong tlai lu tu ka ati man ta si lawa chu za bo in ni hian ka chun dom do na kalau chan do na ni en ti ka chan don po ka la shelo kan hong chin phatanga arim te hi hei anei tran deuh to a ni zana khanin atia freezer da chu atia a tha ka ti cha box si lawa oi arim te nei tran deuh to a atom na sarang ta hi bolhlo pe hun ani to si lawa engtingi o katia makara dei khan bolhlo pe hun khan le to don siam freezer da torin ti soni ka tuam nan tap ni sa khoi po jo aba hu pur ong je look I don't know what's so strong if this has different color Smell? this is the also this is smell is okay I think this is spoiled already. this boy Yeah. Can you smell? I think it's spoiled. really It's so nice. ni zana kan ron hong khan in freezer da tlang lawin fridge a khan ka da tapa chuan in nak tu zinga ti tan ka tia zinga he kan thawa ka man vela kan boy puya alo nam man to nyang chuan le ya then phe chu a rong kha a uk deuh ka ti don nge dum deuh ka ti don nge khatyang khan ama kan pa in a che deuh to nyang te kan hnim china
arim na to sanak lai khan hnim phei chuanin a hnai bawk sia arim khan a le zuala chuanin le hei tian tlema a thau deuh le tlema a duar te ei tlak lo ang chi ka dang kha tian ka then sang ani saw ti lai a chopboard bula plastic vara sonin ka pei tur ho ka da chu po chu ka suyang khanin bulhom motor ron kal hun chu makara de khana ron kal don sia makar tholia chuwang chuanin freezer a ka da vek angai ni ka bulhlo pei tur ho po hi keini Houston a omte ho chu kan van nei hlom khap mai hei ti hanin san tala ti hanin man hlom te in kan lei thia sa poni sengin kan chang the boka lo om khap mai chuanin le ole ka video lo clear thin tu te zong zong in chunga ka lom tak cheda ka video te ton tum chu hei ni a se do hlaka in lo ning em lo tura ngai langin chuanin kan video te mi lo en saka like te subscribe te mi lo pek sak tu te zong zong in chunga ka lom tak cheda tun phei chu sanga subscriber ka nei ve hlo meya ka lom nut to kania invite chunga min lo en tu te zong zong le panin nom na mun thawa vengin mer som thau chau ro sia